LALMUANA LOVE NUTEI video recap thi tu te in zawa in chibele vekule ama sa in ralte bt channel hi LALMUANA channel ani ti hria a minlo subscribe tu le minla subscribe lo te hne na po minlo subscribe tu ra minlo ngen sak tu rin ka han ngen masa chu ani ole LALMUANA hi mi pa ni ma sela in tinula chi ani a thian pa lel nuna ero pian phunga nula chi ni ma sela intipa ve tlat chi ani a thian pa LALMUANA hi intipa ve turin apui na sa thin le a ni ma sela LALMUANA ero intipa lam atum ngai lo ni ma sela chutia midang kong lei thei lova an pahni chawa in thurual taka aning kom zel taka chuan LALMUANA po chu intipa ve in anulat angin bialnu aron nei chho ve tran don ani LALMUANA chu a inti pa ve theinan an omna vengte a in son thula lalnuna nen inkom ring chung si in veng thana alo omta a chuta a omna veng pakhat an khonula mel tha em mai le pianal em mai mi tena an star ron le an du ron nu tei chu alo oma nu tei chuan thian nu thar te I mel tha em mai anei boka nu tei chuan thar tei chu athu achia atha engkim a hril na ani a tum khat chu nu tei chuan LALMUANA an venga ron pem thar chu a mu in a mangai ngal hle maya adu ema nu tei thin lung zong chu LALMUANA a chuan a om ta vek maya chu LALMUANA a mangai na chu a thian nu thar te I hril chu a ngak hlel em maya thar te chu avatex ngal a nima sela thar te chuan nu tei ril ru hre thiam lo takin muang changin alo bazara thar te chu a bazar zo in nu tei te na chuan a hankal ngala nema sela nu tei chuan thar tei a mu ve le chuan lom ta ka ruangin alo hau ta chiam maya nu tei chu thin rim som sari pariat pakua som ma sela thar tei chuan enga ma alo ngai saklawa isoi ho le om ro pui si ti in alo nial vel mai maya nema sela nu tei chuan thar tei chu nial chhun zom lovin aril rulwa tu LALMUANA amu dan le number adil dan te chu a han hril ngal ta zunga limin hu a ang ati thu te chu an hril ngal thuai boka nima sela thar tei chuan an venga limin hu ang reng alo mulo a thalak te en dilin limin hu ang tak mai an veng ron pem thar chu han mu pui ve te po chu a chaka thar tei po chuan limin hu lo ang takani chuan han star ve te po tha ati hle ani chutia nu te na thala kan entir ta ka chuan thar te chuan ngai sang lo ti hriat zet mai hian oi LALMUANA ni kha alo ti san tamai maya thar te chuan ngai sang lo eng ang ma se nu te thin lunga ero limin hu alani thawa nu te chuan ala du em thawa ti pui turin alangen chia zo kani thar tei chuan LALMUANA chu mel tha ati lo awang in nu tei han ti pui po chu aphur hle maya nu tei phone atang chuan an biak sak ngal ta zunga LALMUANA chuan no fashanin phone chu alo changa hello po ti lovin hello alo ti ani hello hanti deuh bur ai chuan hello hanti khan aron phone tu tan bia ka chakom zok te aringa chu LALMUANA in lak zei ve dan ani thar tei le LALMUANA chu an lo in hresa hi alo ni a LALMUANA po chuan nel takin thar te tilovin lal thar ati mia mai thar tei chuan LALMUANA chu star tu anei thu le chu star tu chuan a hmangai em thu a han hril chuan LALMUANA chu alom em maya tleizong parte abula ten ron tla chuain vurte ron surin thliten ron chem heuten a han in hrethara alom ani mangai tu a han nei chu nema sela LALMUANA chu lom viau ma se ama mi zia a han hriat le lal tharin ati dermun zia a hriatin
chu mangai tu anei po chu lom si in aringam ta chia lo ani thar te chuan lalmuana chu nu te tin akal turin a han ti a nima sela thar te chuan akal ngam aring lova lalmuana ero lal nuna zilna awangin le pa tum em awanga pem ani awangin lalmuana chu a in ti pa a akal ngam tur thu le eng wanga kal ngam lo tu ringot nge ani thu in thar te chu a han chang le a lalmuana chu nu te mutur chuan kal atum hle maya thar te po chuan nu te chu lo in makeup ve lo hlek turin a han hril na in nu te ero in a mel thatna a hre chiang hle maya chu wang chuan a star somsari pasari pariat pakwa som mutur pon in chei angai lo a mel natural khan mi pa a hip ti a hre chiang ve em ani lalmuana chu in ti pa hle ma sela a thin lung mutu a han mu don meu chuan a lain a zak hle maya a kong karon lu dan te chu a dik thei thot lo ani nu te chuan a lo en heu maya lalmuana ti ngai na hrelo chuan in mol a ti taringot maya hei hian ra thange ra thalo a thlen don i lo thlir zelang in mol han ti deuh bui bui ma sela nu te chuan thin rim hne kin chu in mol ati na chu lui luang ri her angin nu te thin lunga chuan amoi zok ema nu te chuan leng turin le lo thuve turin thatakin ala som thai ani lalmuana chuan chuan lam neu te siamin nu te chu apan phei ve zela thar te chuan chance lo pe in lalmuana chu nu te bula chuan a han thuve ta nok maya soi tur ber po hrelo le ti ber tur po hrelo chuan anin ena an nui ta rul ringot maya an van mel thadun tak em nu te chuan zei tak maya han welcome vel po chu alo tum lem lova ama tong masaka lalmuana han ti tlang nel vel po atum lem lo trong vela alo ti cher ringot mai ani lalmuana ero chuan zei fashanin soitur ka hrelo ti top lovin a soitur ati bo thu te chuan lalnu te chu a han changa lalnu te chuan zei fashan main lalmuana chu a han nai hruo maya lalmuana ero a lai chekle nu te chuan lo hoi vela a han ti a lalmuana ero chuan nu te mela thatna om chu a mungam lo hi alo ni a chu wanga le lam lo hoi char chu ani lalmuana chuan tong kam moi hnai taka nu te chu adu thu han hril mai ta lo chuan bem ta se lal nu te chuan adu angem ti vel chu lalmuana chuan an zot masale te a lalnu te chuan lalmuana khan bem ta se adu dolani ti chu hril ngalin in bem po ngai lovin ni ngalang alo ti ngal chu mai boka anin kar bo ruak hi avan fu in anvahan o ombik te lu em mangai du tu chu rual dang ot lovin an han ti a engemo an han soi nu chuan lalmuana chuan nu te bula hetia kan lo in ngai zong ani pon chance kan nei na te kan pani chawa kan omna te setana lom zong le setana du zong a om lova pathian lom tla ka nung zela chance nei turin a han som ngal boka chu nu te po chuan alo rem ti ve hle mai te chuan anin ngai zona wanga an lom awangin kut thing mevin an hanin chibai ta a ti chuan lalmuana chu lom em le zak em chung chuan nu te room chu a chua san ta ani lalmuana chuan bial nu te a han nei ve ta ka chuan chung te chong puina a bial nu nei chu hre in lo ve chu a real thuta a chun zom zel turani ang tuna tan chuan tok ri phot te se min lo ena wangin kalome